Umm e, a hahthlak duh ngat ngat khawp mai rannung seh chu maw a seh tu a tet awm vei teh reng nen hian e min tlawm min tlawm thak a ni ringawt alawm le engkim mai kan nu fual per mai a ni umm hei Tlantei channel hi hmuh nawm a thin a na chhan chu RSA zin dawnin kan hmu thei lo mai ang tih ringawt ngaihtuah khan kan awm a, amaherawh chu hei Tlantei zarah an chet tatna tam zawk hi chu kan hmu thei a, fak awm tin chu mi pian lamah chuan amah hi hmel tha a, rawn hawn nghe nghe che hi ka tia, tianga Mizo nula hmel tha hi hmu tur hi an vang a, a vun rawng a tawk bawk sia, a pian a nalh reuh bawk sia, chhe lo deuh a ni Tlantei pawh hi. Amah hrim hrim a hi a hran pahin ka la react ngei ngei ang, kan dam deuh ang a, tunah chuan eee buaithlak. Chawken khu kan chawken. Aw aw in ve thei lo in ve thei lo um. Umm in ve leh thei chiah tlai te hi ni ka react chak chu hei tuidam atangin USA ah kal a thil reng reng hi vawi khatna hi ni vel tawp mai ni engkim hi Mizoram ah chuan tiang kan englo ho ah pawh hian straw vi luh hi ni deuh mai a kan Thil intuk changkang leh eng emaw deuhah hi chuanin a ni deuh tlawng mai a, amaherawhchu ram changkangah chuan tlemin thil a lo changkang a, tuidampa tan kha chuan bo kha awl dawn a ni. Umm Aizawl pa pawh ka bo ngei ngei dawn. Kan sawi duh zawkah chu a nihna ang tawp hian lang mai zel thin ta. Hrehawm deuhin ngaw rawh lawk Chuti kha ti han tia engemaw hrehawm deuh han tih nek nek hi nei ngai miah lo a, ih a nihna ang tawp hian lang tawl mai a, a hriat loh hi hre lo zet hian hre lo tih chiang tuk hian a awm thin a, hei hi a ti lawmawm leh tlat thung si a ni. Ih mi tam tak hi chu ngeiawm lamah kal a, mahrawh chu ani chuan a ni chuang hauh lo. Hei kan hmuhna hmasa ber chu eh GIG Motors ah khan eng eng car model ber nge khami ah an tlang zar tirah khan tah khan che buai nasa ngang mai a ni. Miss Rosie leh Miss Mafeli pawh an lo nui tlat mai sirah khatiang vel kha ania. An ti a, an zawt chawp leh a, an ti leh a, camera in tin thup tawh mai sia, khatiang karah te khan hetiangah hianin a fak awm ka tia, a nihna angin lang tawp a, hriat loh ang angin lang tawp a, aah hei te hi a nun ti mawi deuh tu ni. A hmel Motor hun tur. Hei. Jeep te reuh te ang kha awm lo. Ka motor ang te awm ve awm le. Mini awm lo. Helai jeep hi jeep eng a awm hei. Helai hi jeep eng. Hei police motor te awm nih hi hei. Hei te pawh hi. Hei cute lutuk. Hei hei mini. E ni lo. Ford Ford te. Oh lo bei uluk lutuk a phen a ni chu. 2 4 2 4 12 pahnih cheng 12 or 6 pakhat cheng ruk leh kua kua la rawh ka lo lei sak ang che. Oh a nute tlan te in lei sak dawn e. Ka kha pa hei pa reuh tawp. Umm a nute in a pa tih chu tuai vir nghal vat mai ni. Umm hei hi nia ih kan hmuh chiang te a dinhmun chu ah a melh Kalvari zawng bak kha chuan melh chi vak lo a, a melh Romeo and Juliet lutuk tan kha chuanin a la buaithlak a ni khi. Nau in awm nghal ngawt peih dawn mi? Chuvang chuan in umm a nihna ang tawp a lang thin a nihna hi a ngainat awm a ti hian a motor lawm a la reh lo a, motor an lei a. A nute tlan teiin motor a lei sak a. Kan kan sawi duh chu tain teh hian nia kei pawh vawi ni thleng hian upa tawh pui e ti lo hianin tiang toys ka lawm hi a la reh hauh lo a. Chang chuanin lei khut pawh hi ka la ching tho a ni. Chumi piah lamah RSA chu khatiang ang chi kha a ni chiah lo a. Keini lawm dan ang kha a awmzia tak zawk a chu a rilru hi a la naupang a ni. A nihna takah chuan amah pawh a la naupang. Hei a khabe hmul te engtin tin emaw ni hian ziah kual a han zawh a eng emaw hi a tum ve nasa a nia. Mahse a hmul leh kumin a support lo. A hmul leh kum hian support miah lo. Engtin mah a ti kawi sawi thei tak tak lo. Tereuh te hian pali nga vel te hi a to ve a, chu chu a sir vel ziah tih ngial hi tuma a la lang patling tak tak thei lo ni. Umm nia a kum te upang a nakinah la rawn nalh ve mai ang a duh angin kan sawi duh chu tlai hi chuan tlai hian nia rilru ih kan rilru ina kan ngainat zawng te ih hetiang ang zawng zawng te kalsan hi har thin a thil tam tak hi. Kei pawh toys eng emaw deuh ka hmuh chuan en tlat eng nge power ranger tih te tiang vel hmuh chuan tlem a a rawn changkang ta deuh ang chi hmuh chuan dinga en chut khatiang chi kha ka la ni tho a vawiin ni thlengin ih chuvang chuanin a rest pawh te mawm miah lo a hei ril mahse ani chu a rilru leh a ngaihtuahna hrim hrim a hi ah eng nge. A la naupang a, a nunphungah hian. Amaherawh chu chumi a nunphunga naupang viau e ti lo hian thlarau nun a hausa leh thung a ni si a. Hei tak khi ni Pathian hruai te an danglam bikna thin chu. I Pathian hruai ni ta lo se, tunah hianin hetianga mawi leh I nun ngainat awm hian a nun hi a tlang chho par par ang em tih te rilruah hian a awm thin a a chang hi chuan chuan chu naupang a nia hawk lak rual lek a la nia amaherawh chu chung zawng zawngah chuan mi Pathian neitu a nih chuan nun mawi hi Pathian hian a lo siam sak thin a eng nge nunah hianin I mizia, kan mizia piah lamah hian ngaihtuahna hian Pathian hian ngaihtuahna puitling hi a lo pe thin a, chu nuna chu RSA hian a nei tih hi a chiang lutuk a, a nunzia leh a mizia, a chezia han lan hrim hrim ah hian a chezia leh a mizia chuan naupang naupang chhia leh naupang te a tleirawl thil lawm duh zawng lek a lawm rual a la ni. Amaherawh chu A rilru ah chuanin mite tan engtin nge malsawmna ka neih theih ang? Mite tan engtin nge ih ke ka nih theih ang tih te chung chu a ngaihtuahna chhungril luahtu ni tlat lawi si a ni. Tlai taka te hi kan ngaihtuah chiang ngai em aw ka hre lo a, chuan chu hei tunlai chu ka react vak hman thin lo a, hman lo pawn lo thei lo a ka sawi tawh kha rannung seh ka nia. Tin, ka kal a, a lo vung a, thi leh hnai lo tam sia, chumi piah lamah ka ulcer a lo tru lutuk a, chung vel chu a nia, chu chumi a chhapah rannung seh ka la ni bawk nen, chuvang chuan tlai deuh a ka react pawn ka sawi tawh kha, rannung seh ka nia ka duh duh hunah ka react thei ka tih kha fiamtuin a ni deuh tak tak a, a zawi hi na lutuk a, chuvang chuan ka React chak deuh pawhin ka react lo thin a tunlai chu ka tawng peih thlawt lo thin a. Amaherawh chu hei tun tum hi chu react loh ka ui a, sawi duh ka anga ka sawi teuh a, amaherawh chu a ning chuan min lo en tawp sak mai ang a, chhan chu sawi chak ka ngah lutuk a a chungchangah te hian hei tam takin chutiang khatiang a nia chuti khati nachin lawkah pawh Facebook ah ka lut a. Pathian fate in an rawn post a lunglen thlak em em mai ni lang raih mai a ih an rawn post a caption tawi te an rawn ziak a comment ka en thla pakhat chu ka reply nghe nghe a ah mi pek khawm a chutiang khatiang ti si hei ai lian deuh in tih awm alawm tih ang chi te in pakhat khawr nan leh hmun pakhat laih nana sum sen ngai tam zia te hi kan hre phah em aw tih hi Ka ngaihtuah tam tak hi hei social media chu mi hlawhtling lo ten mi hlawhtling te an deu sawhna hmun hi a ni tlangpui a nihna takah chuan mi mi hlawhtling lo te duh duh tawka an inbun ruahna hmun a nia. Chutah chuan mi hlawhtling te, umm mi ding chhuak te an rawn sawt ta thin a. Chu chu an tih theih tawk a nia, a bak tih theih an nei lo a. A chhan chu an nun khan hlawhtlinna leh hmasawnna huang a rap tlat lo a, chuvang chuan a rap a te rawn sawt kha an tih tur leh an tih theih tawk awm chhun a nia. Saipui kal lai ui tangin a bauh ding a bauh ding ngai lo e an lo tia upa ten chuvang chuan Saipui kal lai hi chu kal kal nghauh nghauh mai tur a nia. Khetianga sawiselna leh eng emaw a dawng nasa hei kan hmu nasa a, a mak hi ka tia ngatinge mi fak hi kan theih thlawt loh tih te amah a resa chauh pawh a ni lo tih Taite te leh mi dang dang ho pawh tam tak hi a ni thin a ni. Sawiselna leh chuti khati mi thil tih hlek sawisel zel ringawt Ang chi hi kan tam lutuk ngawt tinge aw a mak ka tia mipa kan lo la tam zui chhawk leh nghal a zah tlak hmanlaiin mipa ih thu chungin an zung a hmeichhia ding chungin tunlaiah hmeichhia thu chungin an zung ta thung a ih mipa ding chungin kan zung thung a kan kan dinhmun hi a inlet deuh thawk ang a ni a leh kan dinhmun a inlet deuh thawk tih ila umm hemi zun paih chhuah chungchangah hian chu chutiang chu kan dinhmun a nia chutah chuanin umm kan dinhmuna hian lungawi tur a nia hmeichhia ina an tih tawk ah hian phun te an te Mi sawisel te, mi rel te hi kan pi leh pu hun atanga kan neih thin kha a ni. Hmeichhe tih tawk, hmeichhe an che te kan an tia kha kha an hlan lo nei thin a ni. Khatiang ang chi kha ngati nge kan pun tak hluai mai tih te ka ngaihtuah thin a. Zaihau chhum an interview a a sawi ah khan a chiang viau in ka hria. Kan hman lutuk a, hna kan thawk si lo a, awm awl kan tam lutuk a tih tur kan nei lo a, phone kan khawih a, ih chu chu chung velah chuanin kan phun nasa a ni tih vel a sawi chungchang kha khatlai englo teh kha ka rilru ah a rawn a rawn lang zawk a, nia mi hman lutuk lo tan hi chuanin Facebook a an zuah zuah leh mi rel zuah zuah leh sawi zuah zuah hi har deuh mai ni. Oi a chhan chu hun a awm lo a, chuvang chuanin RS-a lehlamah hian kap viau thin tak nang a, kan sawi duh chu dotu hi a rah ngai lo hrim hrim a ni. Entir nan hei serthlum te eng ser ser a mawni rah tha lutuk mau an do an do kur ngei ngawi in hmuh thin ka ring a, chung an do kur ngei ngawi ho chu en chiang mau la. A maua kha rah ngai miah lo, a dotu kha a mawih thak thleng pawn do tir mai la, a dotu kha chu rah ngai miah lo, a rah zawk a kha chu an do a, an do a ngar ngar kha a ni rah thin ni, chuvangin dotu hian rah ngai lo a, a do a zawk hi rah an an do a zawk hi rah thin, chuvangin RS pawh umm Joshua hnena. Pathian hian sawi ang khan Joshua buk khat a kan hmuh ang khan chak tak leh huai takin awm phawt mai rawh i rah chin apiang i ram a ni ang a ti a. Chuvangin Pathianin tul a ti a, Pathian rawn a, a tha tihna lang ah hi chuanin kal pawp min chutin khatin tih vel hi chu khawvela awm chhungin engtin mah a reh dawn lo. Keini te pawh min sawi chel nasa alawm umm keini te pawh han ti far a ni la ro ngai ropui mai mai keini te pawh. Hei eng nge channel te reuh te ania mi liker neih zah pawh subscriber leh viewer pawh kan nei lo a chuti chung pawn min an khum chiam tawk te min rawn chuti khati min rawn ti tawk te an bo bik chuang lo khatiang kha nia khawvel hi chu ih mi hlawhchham te phunna hmun ania social media te hi chu chuvang chuanin chutiang chuan ngaih hmiah mai tur kal hmiah tur mahni zawnah hian umm. A hmuhnawm thin. Tlantei, nute Tlantei zarah. Umm. Awle. A motor ang a la la. Umm. A motor lei sak tu te tan hian a nuam dawn hian ka hria. A lungawi hleuh hleuh em thin a, a thil neih ah hian. Mahni thil neih kan lei ngei ni lo ah phei chuan lungawi hleuh hleuh hi har a nia. Englo tlem ka ti lai hrem. Mahse i pum ti buar hmasa rawh i pum na nge aw. An nei apiang an pek apiang ah hian a lungawi a lawm em em lawm hleuh hleuh thei zel mai hi. Mi ze ropui chu nei. Tui ser sawr ang. A chung hi na ka ei chhan a chung sa rice chu an uar lo maw. Umm Thangchira pa hi ka duh em em bawk a, ngawi reng hian a fel em em mai ni. Youtube ah te hian lang tha duh tawh miah lo mai leh nghal a, a tirah khan a rawn ti zuau zuau a, lang tha duh tawh miah lo, pa rilru tha a ni dawn tih hi hriat sa reng a, hei vang hian a ngaihsan awm ka tia, a rest a, a lawm zawng ang tawk te, a hlimna tur ang tawk tawk ah a kum rualpui a nih dan ang hian a lo dawngsawng thiam a, a kawm thiam a, a rest atan pawhin an tlang nel thlakin a nuam viauin ka ring a. Tin, a lo hmutute tan pawn umm Thangsira pa bula awm hi chu a nge a thlamuan thlak hliah hliah ka ti a, ih hei lehlamah ah hrehawm ti deuhin a zuk awm ang tih kha rilruah hian a awm a, amaherawh chu a thlenin te leh amah lo buaipuitute an fel em em mai a, tin a bik takin Thangsira pa leh nute Tlantei An fel em em mai a, an duat thiam bawk sia, a rest a, an nuihpui reng thei mai a, hei tam tak react chak deuh deuh ka nei a marawh chu e khai ni sawm chuang zet zawt chaw ka ei tawh miah lo nia, chutiang vel chu nia ih a chak vak theih loh hrim hrim hrehawm lutuk sak a kan sak a tai ngawih ngawih mai a ni umm mawngah min bih se kan hapui lang lo chauh tawh a ni tunah chuan buaithlak umm chuvang chuanin ah kan tang anga tunah chuan ka dam chho tan a an ti chho bek bek thei tawh turah a ngai ila a reh pawh umm kan hmu chho zel turah a ngai ang hei khutlama Mizo te hei kan unau te an fel a, engkimah hetlam pang kan khawhar dawn tih hriat an rawn ti lang a, tunlai chu US lampang kan hawi thup mai nih hi. Awle, hun hman nuam hrih vek awle.